Usrama chuan mi pakhat a awma a hming chu jopa ani chumi chu mi fam kim mingil tak pathian ti mi thil thalo laka insum thai mi ania papa pasari le fanu pathum anaya anai nun zia chu beram sang sari sanghong sei sang thum bong pa tuak zanga sabeng tung pui zanga le chia lo tam tak anei pok ani ti chuan kho chak fa te zinga chuan miro pui ber ani sepenan a tharau ati boi ma chu tin afa pa te chuan an ina an hun zela ruai in the chokin an kal khom thruina an farnu pathum te chu an hena aile in turin an som thrin tin chutia ruai an the zo nuwa chuan jopa chuan an mani chu akawa athian hlom thrina ka fa pa te hian thil an lo ti sualin pathian an lo soi chia ani ma na ti in jopa chuan athian fo thrin ani chuti lai chuan vana chuan pathian fa pa te lalpa ma in lan nani alo oma satena po an zinga alo tel vea ti chuan lalpa chuan satena hne na chuan khoilama tanga lo kal nge ini atia satena chuan laya ka va vel na tang le ka chhauna atangin ani atia lalpa chuan satena hne na ka chia hlo cho pa hi ingai tuang ayem leichunga hian ama anga fam kim mingil pathian ti mi thil thalo laka insum thai mi tu ma an om lawasin atia ti chuan setena chuan lalpa chu a changa a hnena jopa chuan wang om lovin ati emni ama chu a in nen anai zong zong nen kiltina i hung vel ani lomi akun na thomal i soma herama hian alo nei nung sot em atinani tuna hian ikut thola anai zong zong hi hangkhoi sakte i mai chan nge ya asoi chema yang che atia tin lalpa chuan setena hne na chuan ngairo anai zong zong chu ikuta ome ama tak ero chu khoi suang che atia ti chuan setena chu lalpa ma ata achuak ta ani nikhat chu jopa fanu le fa paten an uber ina chuan aya wa in an in lain jopa chialo ten ran an veng lai chuan seba mi te churon kalin an ron bai chiam maya zanga ina reng reng an nei lova jopa chialo te chu an ron that chiam mai ani a chialo pakhat chau chu dam chuak oma ani churon tlanin jopa hne na chuan zual ko aron tlan ta a bong pa te chuan lei an fruit laia sabeng tungte an kiang an tat lain seba mi ten an ron baya an la a chia hlo te chu khan dain an thata keima chau hi thil tur che in kalo chuak ani aron tia chuti lai me chuan wana tangin mai lo tla a beram te chia hlo te chu akanga atiral vek mai ani ti chuan chia hlo chu ron tlanin jopa hne na chuan engma ti thai kan nei lo ani wana tang mai ron tla a iran zong zong te le i chia hlo te chu aron kangral feka keima chau hi thil tur che in kalo chuak ani atia chu mai chu ni lovin chu mi dar kar lai nge chuanin chian na dangin jopa chu atlak buak le ta ani kaldai hau chuanin sanghong sai te chu an ron baya an ron laveka chia hlo te po chu an that teu bok ani ti chuan zol kau chu ron tlan le in jopa hne na chuan kaldai hau pol thuma an in siama sanghong sei te chu an ron baya an laveka ani chia hlo te po chu an thata keima chau hi thil tur che in kalo chuak ani atia jopa chuan achunga thil thleng chu a hre thiam lo em mai ani ma se chu ta mai chu na top lo chanchin ngai thak ri om ber chu japan adong le don cha ani chumi dar kar lai nge chuan thipui ron tle in afanu afapa ti ho om na chu aron nama
ti chuan zual kau chu ron tlanin zopa hne na chuan thing thi in soi ngei na po hrelovin akun renga zopa chuan enge ni a han ti chuan ifanute ifapaten an ber ina chon aya wain an in lain ngaite thaler atangin hipui lo thoka in chukil lia aron nama nulate tlangwal ti hauchu adela an thi tavek maya keima chau hi thil tur che in ka chuak ta ni atia chu thu chu a hriat chuan zopa chu athawa in chunga aluta apuan chu apothlera chem chula in alu chu aziat kolta a laya atlua pathia abia ani zopa chuan soin kanu pumata saruakin kalau chuaka saruak vekin ka kirle don ani hi lalpan apea lalpan alale ta ani lalpa min chu fakin amro se atita ani heng zonga hian zopa chu aswal lova pathian chu amo chiat hek lo chung hnuwa chuan pathian fapa te lalpa ma in lan na alo om lea setena po lalpa ma in lan turin an zinga akal ve a lalpa chuan setena hena chuan khwetanga lokal nge ini atia setena chuan leka wa vel na tang le ka chuk ka chhauna tangin ti in changa lalpa chuan ka chia lo zo pahi engai tu ngayan ama angami fam kim mingil pathian ti mi thil thalo laka in sum thai mi hi laya tu man om lawasin wang om lawa miti chiat tir chung pa in angai rengalani atia setena chuan lalpa chu achanga vun aya vun ti ania ani min anai zong anun na atan ape phalang chu tuna ikut thola arule ati sa nge khoi sakte I mai chan nge ya asoi chema yang che atia tin lalpa chuan setena hena ngai ro ikuta a ome anun la ero chu zuang che atiani chudi chuan setena chu lalpa ma ta jo pasoi satur chuan achuak ne ta ani chudi chuan setena chuan jopa chu ake pha hnuai atangin alu thlengin panchia avai tir ta a na ati em awangin a in hianan belke te amanga vutzinga athuta ani jopan achunga thil thleng chu a hriat thiam lo ang bokin anupuin a hriat thiam lo ve boka anupui chuan jopa chu a khongai em awangin angai rengin emni I om don pathian chu soi chiala thila ani mai atia ma se zopa chuan changin nang hi mai chetongin I tong ani hi enge pathian hnen ata thil tha ka hmuwa thil thalo po ka hmulawang emmi atia hengzong zonga hian zopa chuan thusual asoi lo zopa chuan thian pathum anaya chunga thian te chuan heng thil thalo achunga lo thleng zong an hriat chuan an mani hmun theu atangin an lokala an hming chu Elifaza temani mi le Bildada Sushi mi le Zafara Namathi mi te anni ladeu atangan en chuan an hrathiam lova zopa chu an hmua an han hriat ta ka chuan an orol an chua an trapa an puante an pothlera an luchunga vaivut an vanvor ta ani chuti chuan thusoi ngei na po hrelovin nisari le zan sari laya an thut puya tu ma in an hnena thukam khat ma an soilo anan na chu ana emin an thria ani chutia nisari an thut pui hnuwa chuan zopa chuan aka anga apian na chu an chia alo ta a kapian na ni chu boral ro se mi pa fa apai ta e ti na zan nen chuan chu ni chu thim lo ni se chunglam atangin pathiani ngai sak lo se eng po chu achunga eng su se
ทิมเลทีนะลิมจวนอาตาอาตานจูเซชูมินโบเรงไม่สละอติตาติจวนจบปัจจุเอลฟาซาเตมานีมีจวนชางินเฮติเฮียนอติอินเนนาทุกำขัดสอยอิละอิหัวอังเอ็มมาเซตรงลวินตุงเงอินซุมทยังง่ายเตมีตั้มตักอิลาวจิรติระกุดจักเลาเตอิติจักตัวตัวน่าอิจุงะเลาเทงเวตาอิจาวะอาหันคอยเจียอิบวยตาอันนี้หันไงตัวฟังเตป่วยคอยเลาตุงเงบาวรัลคงเงมิงิลตีบวินอันอมง่ายก็ยังมูดานจวนคนเหล่าน่ะเลยเลตาบวยนัตุจวนอังไงเวกอันเซงทรีนปัทยันทัวอันบาวรัลทรีนะอาทินริมนัจมินอันรัลทรีนสกายบักในรูมเตสกายบักในกอลโรลเตสกายบักในวางไลเงาเตอัตลียเกสกายบักในอุปาจูไอชามินอบาวรัลปัทยันมามีริงที่ไทยอาเฟลโตเกมมีอาเซียมตูมามีริงอาเทียงหิมโตเกมนีไงโรอาเชียโลเตโปอาริงเจ้าลวะอาวานเตเกาเตโปอาติอันนี้ลุมอินาเจงเตจูอาวาริงเหลาจวลดอนเอ็มไว้วุฒิเสียมไม่อันนี้เพ่งเพลบอ่างองรบไม่เตจูตีอินช่างติจวนจบจวนช่างเลตินตูน่าเฮียนมีเอ็นเตมาอินไม่มากระโดดเข้าระวังลำเล็ดอุลามีเดมไม่สู้ลำเล็ดอุลากระทุเรลเฟลอะไรนี่ไหเนมกัลยาดิกเหล่าน่าเมมมีทิลทะเลาจูกัทไทยเราเวมมีตีอินจบจวนอาช่างตาตีจวนบิลดาดาสุชีมีจวนอาช่างเฮติเฮียนอติปัทเฮียนอิจอนงัตาเอ็งกิมติไทยเนนะอิดิลงัดจวนเทียงหิมเละงิลอินิจวนอิตานเบงวาร์อัทองเงียงดินหุนดิกอเปอังเจง่ายเตปัทยานินมิทาอไปบ่าวลวังทิลสวติตูจูอตุงดิงเฮกลวังอีกาหนุยนาอินอติขัดอังอีมวยปอลิมเอาทอมินตีอินช่างตาติจวนจบจวนเฮติเฮียนช่างจุดที่อันนี้ส่งดิกตะกินกะเรียมาเสเองตินเงปัทยันมามิเฟลอเฟลทยังอามาเฮียกัลดูอังเซไว้สางไว้ขัดปออาช่างไทยละวังทินลุงฟิงจากน้าเองกิมติไทยนี่ถูอเปะอาชวกละวะอาร์ซีเตปอจูอาขาร์คิปะมานี่จะวะวันติพาร์เล่ตุยปุยฟอนจุงกัลจูจางขวาเตชาวไร่วุงเตสิรุกเตเสียมตูชิมลำปินดันเตเสียมตูจูมิเฟลโปนิตาอิลาอาเราเรลนับมาอดิ้งดูนะกัจฉานตูรินอันนี้จุกัยอ่างมิชิงอันนี้สีเหลาดีอินจะปัจจุบันอาช่างอันนี้ที่จวนจฟารานามาทีมีจวนช่างอินเฮติเฮียนอธิตาทูเฮติเจ้าใจชานเราไทยมนี้อังมาเซโอปัทยันจุหันจงเตเซอิจุงอากาหันอ่างเตเซอาฟินนัทรูกอาเรียตีร์ตูร์เจียเฮตเจอีกคนเหล่านั้นอายันเนปินปัทยันินอิจุงอติฮีปัทยันจูอิจงชวกลาเวมมีเอ็งกิมติไทยจูอิมุกิมไทยมนีนังจวนอิทินลุงอิดาดิกาอัลลามักุดอิพาร์จวนอิกุตะคนเหล่านั้นอมจวนดาบาวได้ละอิปวนอินาเฟลเหล่านั้นเจียงสูเสละติจวนเมลเฮมลวินอิดักชวกเงียยังตีอินอาช่างเวตาติจวนจบจวนอาช่างเฮติเฮียนอติยานำเตจูอติพุงอติระละนำเตจูอติเลียนาอรวยบวาเลยมีปุยเฮาตูเตถินลุงอลาบวาทะเลรกงอมเหล่านาอวาไวตีระนังนี่โดดผัวจับตูอินเนีย